Ka diary ka tih mai ka vlog hi Hruaia Colony-in a hming thlak la rawn tia nia. Hming hi thlak tur ni ka lo ti ve deuh reng reng tawh a, chuvang chuan vawiin atang hi chuan Covid 19 lockdown diary day 5 a ni tawh dawn ni. Chuan hei ka awmna hi kan sawn a, a chhan pawh chhung inkhawmna kan nei zo chiah a, darkar khat bawr vel kan han nei ve a, vanneih thlak takin kan thenawm a. Salvation Army retired nuin min rawn hmanpui hlauh mai a, ka tu leh fate ho helai complex a awm a thei thei an rawn kal khawm bawk a, inkhawmna hun tha tak te kan nei a, chu tunah pawh an la zai ruai ruai nih chu ka zun chho te naupang ho an la inhmu khawm a, nuam an ti khawp mai. Hei Covid 19 hi he hri hi thenkhat chuan hremna a ni an ti a, a dik lo ka ti miah lo, hremna te pawh a ni thei tlat mai a ni. Khawvel hi kan sual tawh em mai a, ih Pathian lamah hian kan hawi tawh lo lutuk a, Pathianin a hremna atana Bible ah pawh lo sawi lawk tawh a rawn len tir ni te pawh hian a lang a. I hremna a nih rual hian malsawmna pawh a ni tel thei tho ta a ni. Hei a bik takin Mizoramah phei chuan malsawmna ropui tak a nihna lai te pawh hi a awmin ka hria a. A chhan chu he lockdown avang hian tumah pawn kan chhuak thei lo a, inchhungah kan inkhung a. Pathian biak inkhawm a kal a, biakina ih Pathian han biak pawh kan ti thei lo a. Mahse chutih karah chuan hei zan tin mai ih Frederick Lalrindika leh a a team Bethel team te kal tlangin Pathianin chhung tin mai inchhungah TV nei tawh phawt chu min rawn tlawh a. A thlarau in min rawn pawl a, heng te a ropui tak zet a, ih lockdown te hi awm ta lo se hetiang hi kan ti thei kher in a rinawm lo a, tunah hian Frederick-a leh a team te hian lo ti pawh ni se, ih ni dang angin kan ngaihluin kan en tha peih kher lo ang, ih en tawk chuan awm anga amaherawhchu ih chhungkua kua en hi kan awmin ka ring lo. A then an lo leng chhuak nga, a then mut hmunah te an lo ngu mai mai anga khatiang vel kha kan awm dan tur chu a ni a. Amaherawhchu lockdown avang hian chhungkua kuain kan en a, ih thlarau Pathian thlarau in min pawl nasa a, nizan inrin nizan te phei kha chu a hlim tawk. A kha a hlim lutuk kha i ti zawk tih ang. A pawnah te an chhuak a, an lam a khatiang vel te kha hei social media hian ih hmuh tur a tam mai a. Kha kha ih a lawmawm rual rualin amaherawh chu ih Pathiana kan hlimna hi A huho a thil tih kher hi a ni lo a tih te hi hriat a ngaiin ka hria a. Pathiana kan hlimna leh Pathiana lawmna kan neih te chu keimahni chhungrilah, keimahni taksa, keimahni thinlungah hian atang hian a intan tur nia. Midang te nena tihkhawm kher kha a tulna a tam teh chiam lo a tihkhawm tluk chu a awm miah lo a, a nawm pawh a nuam a. Amaherawhchu khalai a nawmna ringawt kha a ni lo a, Pathian pawlna dik takah chuan mahni chauh pawhin kan hlim veng veng tur ni tih hi kei ngaihdan ka lo neih ve dan a nia. Chu chu kan ngaihdan a ni vek kher lo mai thei a, amaherawhchu chu chu ih ka lo hmuh ve dan a ni a. Hetianga Pathianin kan inchhungah television kal tlang leh Frederick-a kal tlangah ih thlarau a min rawn pawl hi malsawmna hlu lutuk kan neih zen zen loh tur mahse covid 19 avanga kan neih a ni tlat a ni. Chuan malsawmna dang leh nia ka hriat chu hei Mizoramah chuan zu kan buaipui em em a, kohhran te pawh an duh lo a, politics ah thleng la lutin Inthlanna kan au hla te pawh zu zuar zu zawrh leh zawrh loh te a ni ta hial a. Chu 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 zu in mi leh drugs addict hi kan tam em em tawh a Mizoramah hian. Tuna hetianga lockdown an awm hian heng zu in mite tan hian gospel camping a kal kher ngai lo a, ih an thil chin thin tha lo, taksa tan pawh tha lo, ih khawtlang tan pawh tha lo, inchhungkua tan pawh tha lo hi an sim phah ta ni te pawh hian a hriat a, ih social media a han hmuh velah te pawh hian a ti thin te pawh hian tih tur a awm tak miau lo si ah chuan an tih loh phah ta ni te pawh hian a lang a, chuvangin kha kha malsawmna dang pakhat leh chu a ni ta a ni. Khang te kha tunah camp ah te indah in emaw ih Gospel camping te han buatsaih ila awmzia tak tak kha a nei leh chuang lo ang a, tunah chuan lo thei loin an nghei a, an nghei Pathiana tanpuina an dil chuan a nghei te pawh hi an nghei chhunzawm thei mai turah ka ngaihpui a, ih anni tan pawh hian kan tawngtaina te pawh hi Pathian hnenah Hlan ila, Pathian hnenah dil sak ila a tha in ka hria. Vawiin chu Sunday ni bawk a, ah Pathian thu lam deuh hlekin thil te pawh kan lo sawi ni chuan kan inhrethiam tlang turah ngai ang. Tin, malsawmna dang leh chu ti zel tih ang. Environment chungchang hi a ni. Hei pollution hi kan buaipui em em tawh a, khawvel pumin a buaipui a ni a. Nimin ka day four vlog ah khan in lo hmuh chuan a tirah khan ih khawvel map a awm a, chutah chuan sign a intar a, chu sign ah chuan close for maintenance tih a inziak a ni. Ah siam that ngai lai siam that a nih avangin khar a ni e. Tiah a inhmeh hi kan ti khawp mai a kha thil kha kan khawvel hi environment chungchang hian siam tha thei ngai em em tawh a, hetianga lockdown a kan han awm hi India ram mai a ni lo a, ih khawvela ram tam zawk hi chu lockdown in an awm tawh a, hei hian pollution kan buaipui em em mai hi a ti ziaawm ngei ngei dawn tih hi a lang chiang a. A chhan chu pollution siam tam tu ber a ngaih khawpuia motor tlan a awm tawh lo a ni. Khu a awm tawh lo a, khu a awm loh chuan a hmaa pollution nasa tak lo awm thin pawh kha a kiang ve zel ang tih hi a rinawm a. Chuvang chuan environment tan pawh hian lockdown hi a lo tha em em mai a ni tih hi a chiang a. Tin, environment lam lampang kaihhnawih tho ih Wildlife lampang atan pawh hian a malsawmna ni tho a ni pha tho in ka ring a, a chhan chu ih hei a bik takin keini Mizo te chu ramva kan ching a, a sava te leh a eng nge sa sate nau te leh salian deuh te pawh han kah te hi nuam ti thin kan ni a, ramva te pawh kha tam tak chuan an tih loh phah hian ka ring a he lockdown avang hian a. An tih loh na nana chuan kan ramsa te ho hi an him dawn a, an him chuan hemi ecological balance an tih hi a chhe dawn lo a ni. Khang tiang neuh neuh atanga han chhut khan environment atan pawh hian he lockdown hi a lo tha em em mai a ni tih hi a chiangin ka hria a. Chuvang chuan khawvel pum min hremna, Pathianin min hremna pawh lo ni se, hemi karah hian Mizoram bikah chuan Pathianin a thlarau a rawn lei buak nan a rawn hmang a, Mizote hi min hmangaih zel a rawn ti lang a, keini tan chuan malsawmna ropui leh hlu lutuk a ni tih hi hre tlang theuh ila, he malsawmna kan dawn tuna kan dawn mek, lockdown avanga kan dawn mek hi pumpelh loh tumin chhungtin leh mimal tin te hian he Frederick-a Crusade te hi hmang tangkaiin Pathian kan auh te leh Pathian au tih lemah hian thil dil ringawt a han tawngtai hi kei a nuam lo ka ti thin a, lawmthu sawina chang te pawh hi hria ila, kan lawmthu sawina tur hi ih kan ngaihtuah chian loh avang hian kan hre tlem te pawh a ni maithei a, mahse lawmthu sawina tur hi a tam lutuk a ni. Ih harsatna nei lo a kan thaw thei ringawt te hi lawmthu sawina a nia. Tuna Covid 19 ina natna natna ina a thlen ber chu thawk harsat a nia. Thawk an harsat a, an chuap a chhia a, chumi avang chuan an thih phah. Hei hi a natna in a thlen a nia. Chuvang chuan thawk Natna nei loa kan thaw ringawt te pawh hi a lawmawm em em a, hriselna kan nei te hi. Tin, chhungkua englai pawh kan hlim reng thei lo, amaherawhchu hlim chang nei a kan intawhkhawm a, kan inhmukhawm te hi malsawmna a ni, Pathian hian a lawm thusawiin a tlak a ni. Khatiang khan han chhut neuh neuh ula i chhiar sen loh tak tak hi malsawmna hi kan dawng a ni. Chu chu Pathian hnenah lawmthu sawina chang hi hre ve thin ila, dil ngawt ngawt hi chu a lehlamah Pathian ah te pawh hian han inchan chhin ila a ninawm ve duh viau ang. Fate pawh hian thil min han dil ngut ngut tawh chuan a ninawm a, a chang chuan kan pek loh phah chang chu a kan nin pek chang te pawh hi a awm thin a. Mahse kha kha Keimahni lam atanga hlim taka pekna kha a awm lo a ni. Chuvang chuan Pathianin a i e, ani chu pek tlak alawm, kan peng e a tih tura kan nun te hi a ngai a tih vel te kha kan sawi ve duh a ni tukin chu. Chuvang chuan kan tawngtai pawh hian dil ngawt ngawt ni loin Lawmthu tam tak sawi tur kan neih te hi lawmthu sawina chang hria ila a tha in ka hria a. Ka diary ka ka video log hi duh ai hian a sei deuh thin em mi aw tihna rilru te pawh hi hei kan han nei a. A chhan chu a lo en thin te pawh hian in en tam vak lo a, average watch time an han ti a. Kan en hian minute li te, minute nga te a ni tlangpui a, keiin darkar chan ve dawn dawn te ka rawn siam a, ih khatianga in en peih si loh siam pawh hi a lehlamah chuan ih thasen thawnna te pawh a ni ve tho a, eh tin eh. Tha in seng thlawn, tha kan seng thlawn lo anih pawn a hun hi a lo heh ve reng reng a, thil dang tih loh phah nan te kan hmang a, chuvang chuan han ti tawi deuh hlek ila a tha lo ami te pawh a hruai reng kan han ti a, ani pawh hi minute thum velah ka rawn inkhung tawh ang e a ti a tichuan tih tawi dan te pawh kan han ngaihtuah a, a sei zawk in duh chuan hei comment a awm a, a hnuaiah khan youtube hemi englo a hnuaiah khan youtube Ah ngei khan lut ula ka duh a, ih hemi ih whatsapp vela a link kan rawn dah hi chuan picture in picture hian a rawn kal a, khatah kha chuan comment a pek hleih theih lo a, a youtube ah ngei khan a link ah khan a youtube ah ngei khan ah khami website ah ngei khan luh tum ula chuan a hnuaia comment ah khan in duh zawng te leh in duh loh zawng te rawn sawi ula tichuan a chumi lam chu rawn rawn thlur ve teh a in tih chuan kha lampang Zawng te pawh khan hma a lak theih vek a, ih inpawng pawh en ngawt ngawt a, eh mahni leh ah mahni leh mahni hetah in lo phun a in lo inphun lungawi ang chi kha chu ah a tha lem lo a i ti mai tih ang. In a tha lo in tih lai te rawn sawi rawh u kha kha ka welcome vek a ni. A tha lai in tih te pawh rawn sawi ula kha khan min encourage ve leh thung a, tichuan umm kan inpui tawn a nia. Tin ah Notification leh subscriber button te kha hmeh mai thei awm a, khang te pawh kha ih han hmet ta ula, helam sirah khan a awm anga youtube ih ka channel englo ah khan khang te te kha han hmet zauh ula, tichuan ka rawn upload thar apiang kha a rawn upload e tiin notification te in lo dawng anga, tichuan in lo en anga, in duh zawng te in rawn sawi anga, in duh lo zawng te pawh in rawn sawi anga, chu chu rawn ti teh ah te pawh in ti anga, khami a comment ah te pawh khan ih zawhna te pawh min rawn zawh dul a, a inchhan theih zel a ni tih kha ka rawn hrilh duh cheu a, eng emaw chenah ih smart phone atang hi chuan thil han type hi a harsa deuh hlek mai thei a, amaherawhchu whatsapp te pawh kan khawih a, ih kan type zung zung tho a. Chibai ule, hei tuk tuk tin mai an thu thar sawi tur tam khawp mai nizan live home crusade te pawh kha kan en hlawm in a hriat a, hei kha pawh khan ti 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 tam leh viau mai a, thlarau thianghlim kan ti dawn nge harh thar nachang pawn a chhuak te an awm a chu chuan ti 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 tam hle a ni kha amaherawh chu chu ti lam chu tun tumah chuan kan sawi lo vang a, hemi fake news chungchang hi han sawi dawn ila hei tia kan awm mai mai pawh hi tun dinhmun ah chuanin kan chi ai sa viau mai a, chutih laiin Min ti chiai belh tur thil an awm thin a, heng hi a tha lo viau mai a. March ni 11 a hei vang lai ni ah pawh hianin ih thu dik loh theh darh mi 11 Mizoram ah confirm case covid 19 confirm case awm hma daih khan hei confirm case an awm e tia thu lo post darh mi 11 kha police in an man a, an police te an thawk tha thei hle mai a. Chumi hnu lawkah chuan zirlai lo haw deuh lai khanin kan chief secretary thuchhuak ni awm taka thu dik loh an uar darh Shillong lam atangin niin ka hria. Siaha lampang tleirawl rual panga bawr vel chu an han man leh bawk a, an han chhui chhuak a, chumi hnuah Macau atanga rawn haw, Kolkata train ka rawn haw tih ang chi te, Covid 19 ka kai han tih ang chi hmeichhe pakhat kha chhui chhuah a ni man a ni bawk a. Tin, hnai vai te ah niminah khanin pahnih a awm a, case pahnih hemi FM FMGENW an tih mai, Federation of Government Employees and Workers an tih ang chi Mizoram sorkar hnathawk inzawmkhawm pawl thuchhuak ni awm ang tak khanin tun tumah hian an ni khat hlawh pek an phal lo, an secretary an lian te leh an president ten tih thu a awm a, chu chu an ni pawhin FIR te theh luan tum an thil nur khawp mai a, chutiang ang thu chu OB a maw executive meeting ah pawh kan la rel lo an ti a, chu bakah chuanin South eh South Chawngtui an ti saw ti lamah sawnin nimin be vekah khanin police in thuchhuah an han siam leh a, Hnahthial bul eh. Khati laia mi nu kha positive a ni e, confirm a ni e, pastor in a thawhna a rawn chhuanpui kha tih ang kha thu thuthang kha whatsapp ah an han post a, an han police in an han chhui a nimin khan case te an siam a hnahthial lamah tah pawh chuanin chuta lo theh darh tute phei chu kum sawmruk tling tawh pachang an khua te pawh an village council member te tin khami thu han puah chhuak tu tak phei chu kum 62 mi khami khua mi tho. An task force ah te pawh a kul a tai atang kha a lo ni a, chutiang chu a thil awm dan a ni a. Hetiang chi hi ih social media ah hianin sap tawnga thu inziak emaw internet a kan hmuh te hi a dik leh dik loh ih fact check phawt loh chuan theh darh lo thin ila. Tun tumah khan Italy ah pawh mi an thi hnem viau tih kan hria amaherawh chu Italy ah ni khatah mi an thi hnem lutuk tih khan Hei kuang awm dul te khan han post a, amaherawh chu khami kuang kha chu hmun hran ami a lo ni a, tiang te khan nimin lamah pawh Silchar ah buaina awm police pakhat an vaw hlum an tia, amaherawh chu khami thu nena inmil tur khan CAA chungchanga an protest lai buaina thlalak ten han dah a, chutiang chuanin umm Hre mang lo pawha lo forward zung zung te hi a awm thei a, heti lamah hian kan harh thar a ngaiin ka hria a, ih thu chiang fek fawk a nih loh chuanin ih copy paste mai mai loh hi a him a ni tih lai te kha vawiin atan khan sawi duh a ni e, a lawm e.